nithar min petu kan pathian hena lom thu om sela nithara pathian pol na hun toy te in bulan tran le ila chanchin tha mathai se bunga chang som pathum thu ngai thlale ila nimin lama kan soi to a leichi chungchang kha amaro chu tu khata han soi zo se na ni lo wangin tukena kan chun zom do na ni mathai bunga chang som pathum mi lo ngai thang u leichi in ni e nima sela chi hi dak to chuan engin nge an ti al le ang chuta china chuan pai chua mishing tera mai chawa lo chuan enga tan ma atlak tlai lo leichi din mun kan soi to a ne tong kam toy te hian om zia nei ril zia te kan phor chuak to a ti chuan tukina hian leichi an ti ina a om zia ring tu te ni na min puan chu ruala ring tu te kan ni dan tur kan mo phur na te en thria tir thar le kan tumanga ama sabera chuan chi chu thil hlana hlan thin ania Leviticus bung ni chang som le pathuma te khan chiang takin kan hmuwa I thil hlan zong zonga chuan chi I hlan tel turani ti kan hmuwa pathian nena thil hlana hlan tlak ania pathian hian a hnen a thil hlan tur he du tui em maya ran te po piang masa mel hem lo soisel bo te kha ti thina chutianga chuan chung zinga tel tlaka chuan chi hi anga yani ti na nia chuwan chuan leichi in ni e tia la li suan azir tirte ama zui tu te ti po hian azui tu te ami te ho chu thil hlana hlan tlak thiang hlim an ni ti entir na kha akok theyanga chuwan chuan lali suwa zui tu te lali suwa bel tu te hi pathian ti lom tura hlan tlak kan ni halral thil hlana chi an hlan tel thinang khan pathian ti lom tura an hlan tel thinang khan kanin hlan na po hian pathian ti lom theyani ti hi tukina kan hriat chian poimo ome tin remna entir nan te po hian chi hian lo mang thina he kan pi pu te po hian rem thuan soin chem hriam tak chunga chi an da an liak thin an tia chumi chuan nge entir kan ti chuan a kha rem na bo chem masa tu zok kha khatiang chem hriam tak mang khan ti hlum turani an ti na te po ani thei tura ngai la tiang chuan chi chu rem na palaya tan remna entir nan remna man ruwa tan lo mang to thina ni man tuk loka kan zir to a remna siam tu te chuan enga thole pathian fa vo in an la don sia ti te po kan thria a khatiang chia khan leichi in ni e min ti rual hian remna palai in ni e remna man ruwa remna entir na in ni e min ti na po ani ngal ti hria ila rin in remlo kara remna siamte in hotak mai te kara remna thlen tu ni te kha leichi in ni e min ti rual hian kan ni na tur le kan mo phurna ani ti kha I se thar bokang u tina dot le a chuan leichi in ni ti a chi om zia chu rin om na zenget ti te po in na soi theyanga chi hi a al ani top maya a changin a thur lawa changin a thum lawa adang lam ngai lawani tu po ma chon se eng ang mi po mi hausa mi re thei a mel thadeu le mel chedeu po eng ang mi po ma chon se la adang lam ngai lawa tin fur le thala ni pui le thasika adang lam bok hek lawa tin ram shanga sabrama emo vai rama amo mizoram emo khoya ma khan a in ti dang lam ngai chuang lawa a zenget tak mai al na kha ani chua pui top reng mai ani chu zenget tak mai chu lali suwa po hian ngai hlu hle ni ti hi a riat maya ti chuan leichi in ni e min ti rual po hian chu tiang ang zenget le rin om tak a om tur chu kan ni ti hi min hriat tir na ani ti tukina hian an hre thar le ila dang lam mai lo tur chi in ni e ti in kan ni na le kan mo phurna min puan sakani ti hi in pom ila
hei tun lain kan khovel huna khir hle maya lockdown te kan tia pathian kan biak danang pang ai po in pathian kan be thei lova kan fak hun anga po kan fak thei lova choi moi huna kan choi moi thei hek lova kan huna danglam em maya rong bol thin te po kan ol veng mai ni te na siata chuwan chuan hetiang ang hun danglam le hun khir tak maya po hian leichi chu danglam lo tur le zenget tak puturin lali suan minti ani ti hi tukina hian she tharila leichi in ni minti rual hian danglam ve zung lova zenget tak nei tur kan ni ti kha min shia tirani ti shia ila chuwan chuan rongbol tu te po lockdown awanga danglam mai lovin kaushan mi pui te po lockdown ani awanga pathian kan biak theilo le hun khir kan to awanga danglam mai lovin pathian laka rin omna kan lan tir zel te po apoi mo le ni chu kan mo phurna ni ti hi tun huna hian she thar le ila ti chuan na dot le a chuan chi chuan in pek ralna alan tir boka hei chomea chi kan thak thina khonge ka chi thak ka kan suak le te ang ti la suwa tura om to ngai lovani atui ral feka ma se abulami te kha alna angkha ape thina ni tuiral vekin ama zopral vekin abulami te ati al thina ni ama om angkha abulami te nan nei ve theina turin ama alna om angkha akiang mi te na sik pha ka piang te nan nei ve theina turin chi chu atuiral thina ni chu leichi ni e min ti rual hian kan ni na le kan mo phurna ta na min puan sak ani ngala keini po keima nia nun na kan nei ani theye lali suwa chatuan nun na kan lo nei to ani theye kan kianga thima thuan omem lali suwa la nei ve lawan omem chutiang an omani chuan nun an nei ve theina turin keima nia om angkha an nei ve theina tura antana in peral tur kan ni ti hi tukina hian she thar le bokta ila chi chuan ama alna om angkha midang ten an nei ve thein turin azop ral langkhan tuna hian nangle keipo tharau thiang lim nei tu kan lo ni mai thei kan chen pui ten an nei ve lovem kan zinga nei ve lowan omem chutiang nei ve lowan lo omani chuan kan nei a inti thei mai lova kan keima nia om angkha mi ten an nei ve theina turatana in peral tur in mangral tur kan ni chu ring tu te mo phurna ni ti kan hriat theina turin leichi in ni e zopral thin a alna midang ten an nei ve theina turatana ral thin leichi in ni e ti in ring tu te mo phurna min puan sakani ti hi tun huna hian she thar le ta ila kan kianga mi omte thim takala omten omani mai thei chung hoten nun na an nei theina turatan chuan in peral tur kan ni ti hi ring tu te ni she thar le thewang u tin atop na tan chuan chi chu adat hei ti ha kan muwa chi hi dak to chuan engin ngen ti al le ang chu ta china chuan pai chua mishing te ra mai chawa lo chuan enga tan ma tlak tlai lo kan lalli suan atia chi da chu atang kai lo hle ani zuda te hian nisari nuwa hian chi hi adan tia mai cha ma anda chu nisari nuwa khan an hui tha a tiang chuan konga te kongdunga te chuat zola te an the dara mishing ten an rap mai ta thina chutiang ang soina turatan chuan lali suwa hian chi hi dak to chuan engin ngen ti al le ang chuta china chuan pai chua mishing te ra mai chawa lo chuan enga tan ma tlak tlai lo ti hian ron soya azir tir te le akianga om te hian chu an mit thla po in an muthiam ngal le ang ti kha achiang le ani thilda shim hian changkai na hian ei lo khop maya asit om vek maya rong da hi moi lova ei tur da hi tui lova tin piang thar dale phei chu abu phoveng apon man tlak lo te khan ti thina ni chuwan chuan da te chan tur chu nol khani maya lali suan chiang takina soya chu ta china chuan pai chua ti kha an chan tur chu ni mai dona chuwan chuan tun huna hian leichi ni na nein
thil thiang hlim en tir na te lo ni in tin khovel chemai tur veng tu te khovel chen na tla ka siam tu khovel tinuam tu te tin zenghet le ri nom tak lo nei ve to thin te midang ten kara rem na khen tu lo ni to te tin midang ten nunan nei na atana lo zop ral ve thin to te po kan lo ni mai thei amaro chu kan dak ero chuan kan chan tur chu pai chua ani ti hi kan in ria ta poimo ani chuwan chuan rongbol tu ro pui tak tak te po kan lo ni to mai thei tharau bo tam tak lo mana lo hruai to tu te po kan ni mai thei ma se tun huna hian hun khir tak mai kan ton lai hian kan dave palang ti hi alo om le ani dalo tura kan chan marzel angai ani kan theyang tok ka pathian pol na nung nei tlata pathian nen kan in zom na ti chelo tura daral lo tura chan thar kan lak sau hi kan mo phurna ni ti tun huna hian she thar le ta ila chida chu achan tur chu pai chua le ra mai ani ang khan nang le keipo rongbol tu thil tam tak pathian minga lo ti ve to te po kan ni mai thei chu tiang mi chu kan da ni chuan pai chua le ra mai kak lek kan ni dona kan chan na ro pui lo le dona ni ti tu khina hian she thar le ta ila chu van chuan tun huna hian leichin ni min ti rual khan ni na ro pui tak min puan saka thil thiang hlim in thoina ahlan tlak pathian tilom thei khovel chen na tlak siam tu khovel tinuam tu khovel chetur veng tu rem na palai ti te zenghet le mirin om ti te midang te damna na in peral thei chutiang ang ni na ro pui tak ring tu ten kan nei hi dak pui mai lovin dik tak le thatak anun chua pui tu kan ni zel theina turin tukina hian kan thin lung siam thar zelila pathian lam hoi zelila leichi kan nia kan daturani lo kan dak chuan pai chua mai tur kan ni ti ria a dalova leichi mo phurna kan hlen zel theinan le leichi ni na chu ataka kan ni chua pui zel theina turin pathian na thu kan soite kan zatan malmin som sakro se amen niman nuam vek ule